Han sual em em phawt mai la, testimony chu ropui duh. Kan kawmchhak pa in kawmthlang pa niminah sanghal ka kap hliam a, vawiin chu i zu chhui teh ang a tia min rawn sawm a. E, keini Nupuite thin ur pindan a lut pawh nghak chhuak ngam lo hi engtia min sawm ngam? Rinawman chalh filh ngaw ah khian savawm lian em em kan kap hlum a, a ril ringawt pawh hlam nga tia bula miten chutiang em em a awm thei lovang, awi awm lo lutuk i sawi a an tia, e ngawi teh u. Uria nupui saruak a inbual lai pawh a taka hmu lo tu tan chuan awih ngaihna awm reng lo a ni. A pa khan, Mama, ka len hunah mla nih ka tum i tia, lehkha te zir ta che, engah nge football leh ball boot ringawt i buaipui a? tian naupang khan Footballer ka ni phawt anga chumi hnu mla nih chu ka tum alawm. Chu bakah zaithiam pawh a tawk a ti. Khawlai lungpa commode lei turin Aizawl ah lo kal a, commode zawrhna dawrah va kal a, a duhzawng an en dan dan a, A duh zawng bera hriat kha aw hei ka duh e a ti a. A duh zawng an han phawrh kha kekawr kawng a phelh sawt sawt a, kan hmang chhin phawt ang e ti. A zuartu ten khatiang a hman chhin chi ni hleinem a awm in a awm lo an ti a, pheikhawk pawh kan duh zawng kan hmuh chu kan bun chhin thawk a lo. Hmeichhe ho lah hi mawng lem an vuah a, Khel lem nen, mithmul lem nen, nail extension nen lem changin an inti mawi em em a, chuti chung chuan mipa tumah ka la ring lo, an la inti ve ta lai a. An chawi thep thawp laiin an nulain, Gauvalte, Kohhran te hi bel la, Kohhran hla zirna te hian va tel ve ta che, Nupui tha deuh i hmu ve mai ang chu a ti a. An tlangval e chuti zawng a ti dawn a nih chuan ka ufang zava pawh Primary Department atanga khawhar in thlengin solfa vai a, nupui a la hmuh theih chuan lo sawi a. Hmeichhia leh mipa thian ang tak tak a inkawm tur chuan Chhia in tih tawn viau a ngai lo.